ka du zia chu ria ka mangai na po a she to lo ka tilang fo ma se ka du wang rengotin a me do chu ka ni thei chom lo min ngai sang dur chon ka siam thei nge ni ma se la am mangai ni dur chon ti thei ka nei lo ni an du zong kan ni mi lo suan om zia anei lo tlat kan du avang so min du a min pom lui shram shram du te po an om thei yang mi te chuan du tu an du zong ta kan tonin min kal san thina min kop emo ani lo po in hengte wang hian kan na thina ni kan du ten min du lo awangin